Gabatha bung thumna Makkabia hun lai atang tawha an hnam awp bettu an huatna rilru chu Judate nunah chuan a intuh nghet tlat tawh a. Mahni a ro inrel an duhna rilru pau khauh tak chu an than hman tlat tawh a ni. Rome a lo len a, Augusta lal atanga Nero A lo lal leh inkar chhung chuan Judate chuan an rawm huatna chu thil dang zawng zawng aiin an rilru kamtu a tling a. Nero a hun lai phei chuan an rawm huatna chu a zual kai bik emaw tih tur a ni a. Rawm rorel dan lah chu a khakin a kha a, hnam dang an thuhnuai awm te lah khua leh tui anga neih a hnekin bawiah tuk lutin an sal chhawr a. An nula te lah nawmsip bawl nan an hmang a, Rom khawpuia ennawm chhuahna hmun Circus Maximus tual zawlah te chuan an salman te chu Rom mipui mit titleitu a hmangin ennawm chhuah nan thih thlenga insual tirin ran ang lekah an ngai a. Mihring ve lem si chuti taka an tih duh dah thin avang leh chutih laia Judai ram bawrhsap Floras chuan Juda te chunga hlei a len avang te chuan Juda mipui thin chu a ur em em a, Juda ho lah chu an hnam nihna hre ranin Abraham atanga Judai ram chu tu ta mah ni lova anmahni ta liau liauva bil tum tlat hnam an lo ni bawk si a. Mani lo mah a, an rawm huatna a thuk teh reng nen rawm lah chu an chungah a luling zui viau leh nghal bawk si. Chung thil inbelhkhawm chuan an rawm huatna chu a ti zual deuh deuh a, sakhaw lama Juda kher mai pawl Esin an tih ho phei chuan an thurin phenah an rawm huatna chu Judai ram pumpuiah an theh darh sauh sauh a. Ramhnuai lam leh khawilai puk remchangah emaw inserh hranga inthian thianghlim tur anga chhuan lam siamin an rawl chhuak a. Rom chu Jehova dotu leh Juda hnam ti hmangtu tur an nihzia te an theih darh sauh sauh a. Chung Juda sakhaw pawla kal firfiak Esin te ho chuan Farisai ho pawh Rom laka rinawm leh an zirtirna ang ang pawm thei zelah puhin an ngeih hek lo. Juda te chuan Rom chu zentel an nih avang ringawt a pawng huat an ni bik lo va. An lehkhabu serh Torah ngeiin hnam dang leh ringlo mite laka an hnam chu inthiar fihlim tura a zirtir avanga duh lo an ni. Farisai te ngei pawh chuan Rom chu an duh bik aw zawng lo va. Mahse Juda hnam chakna in Rome a tluk tlawm a tuk tlawm zawh dawn si loh avanga Rome laka rinawm ngawt loh chu tih theih dang awma an hriat loh avang maia ngawih chu an ni ve chauh tho mai. Chutih hun lai bawk chuan Juda ho zingah pawl pakhat thahnem ngai pawl an tih mai, Zilot an tih chu an awm a. Anni chuan Rome thuneihna chu tharum hmanga paihthlak a, Israel lalram thar din leh turin hun rei tak atang tawhin an lo inbuatsaih ru a, ralthuam chawkhawlin hmun him laiah indo zirin an lo hmanhlel bawk a. Chu mi kum kalhlen kuta a lo thlen meuh chuan kalhlen kut a lo thlen meuh chuan rawm do turin an inpeih fel at tawh a. Kalhlen kut chu hlim takin hmang ṭil ṭiak phawt ila, kalhlen kut den chhen siin Rom sipai awm ral muang lai nang ching ila an tih avangin a ni. Kum dang kalhlen kut aia chu mi kuma tlangval ṭha lai pawh an tamna chhan chu ni. Hnung lama an thil tum ruk avang chuan kum dang kalhlen kut aia mi an tam zia Joani pawh khan hahipin a sawi reng kha. Chu an kutpui chu denchhenin hun rei tak atang tawh a, buai an lo tintuah tawh chu remchangah hman an tum ru ran a. An zilawt pawl lah chu hriamhrei leh ralthuam chelek dan zirin kum tam an lo inzir tawh a. Amah erawh chu an kalhlen kut inthawina serh sang leh an hun pawimawh chhung erawh chuan riva engmah neih tum lovin ṭheh hmeh ang maiin an ngawi rih a ni. Kalhlen kut ṭiak zan chu a lo thleng ta a, Rom sipai chahkhawm te pawh chu anmahni awmna hmun pangai ṭheuh a kir leh turin an insaseng leh ta sung sung mai a. Juda mipui pungkhawm ram tin atanga lo kal te pawh chu an khaw lama haw leh hun dawn tawh avangin chu kut ṭiak zan chu Amin an lungleng chu kil tinah hian an zai huai huai a, a inkawm ngaihzual lah chu khawi i lai laiah emaw chuan an lo inkawm hrangin nun an lo am ve bawk a. A kum leh kalhlen kut lah chu mihring chin hriat loh a nih an hriat theuh avangin chu zan tawp chu uar takin an hmang hlawm a ni. Zilawt pawla mi mi ngei te pawhin an hma lawka an thil tum chu hre ranin chu zan chu uar takin an lo chen ve mek bawk a. A tuk maia chhim leh hmara inthen tawh mai tur te an ni a. Tlai lama kan hlen kut kharna beram kid tawtawrawt a rik ruai ruai atang chuan A mimir chu a zatin a zatin an za ruai tak meuh meuh a ni. Thenkhat te lah chuan tawtawrawt hama dar ben thek chi hrang hrang leh khuang te nena kawng zawhin Lalpa chawimawiin hla ka sa anga ropui takin a hneh tak hi. Sakawr leh a chungchuang chu tuipuiah a paih thla ta a, Lalpa chu ka chakna leh ka hla a ni. Ani chu ka chhandamna a lo ni ta bawk a, ka Pathian a ni a, amah chu ka fak ang, ka Pathian a ni a, amah chu ka chawimawi ang. Tiin Jerusalem khawpui tual laiah chuan an zai kal dup dup zan khua mai bawk a. Chu mi zan ang tluka zan hlim awm leh zan lunglen thlak chu a kum khaw thu ah a la awm ngai lo tih hial khawp a hlimin an lawm tak meuh meuh a ni. Chu mi zan bawk chuan lehlamah Rom sipaite chuan an tih tur kal hlen kut laia Jerusalema Juda mipui pungkhawmin buaina an siam hlauhthawn thu a an chahkhawmte chu engmah buaina a awm loh avang chuan an thlamuang em em a. An inthen tur chuan inthlahna zu no dawm tlangin an bahrikah chuan lu lam leh mawng lam pawh hre lo khawpin an lo rui bawk a. Rom khawpui atanga an sipai tan tir a lut rual, hmun hran daih a kum tam lo inthen tawh inhmu leh te, inthen leh tur an nih hlawm avangin an hmang uar hle bawk a. Inthlahna ruaipui an kil a, An hotu officer ho lah chu Antonia kulhpui chhungah chuan zu no nen an lo phul hlut hlawm bawk a. An zinga officer pakhat Mithras chuan, Kan Juda hel hmang hnam ho pawh tunah meuh chuan kan lakah an che chang ngam ta lo. Kaisara hi tu in nge do thei ang le? Khawnge Mars Pathian hmingin? tih pahin chhuat laiah chuan uain a leih bu puat puat a. An zinga officer pakhat naupang vak tawh lo, inkhai thli thler thlawrh leh hmel tha zet mai Julius Cornelius chuan, Kei zawng ka ngaih hi a tha thei mawlh lo. Juda mizia chu ka naupan tet atanga hria ka ni a, tunah ngei pawh hian eng nge in hmun a, Rom chungah hian eng angin nge chet an tum pawh kan hre phak hleinem. A thuhrimah, khawvel ram inawp dan kal hmang thlirin Khawvel inawp dan kal hmang thlirin Rom hi engchen nge a din dawn tu nge sawi thei awm i? a han ti a. Mithra chuan, Nakinah chuan dik pawh a la dik thei e, mahse, tunlai khawvelah hian zawng Rom ram ropuina tuk tlawm zo tur hi ka hmu mawlh lo a ni. Khawvel finna lo chhuahna bul chu Greek ram an ti maw? Mahse, Greek ram ropuina chhuhsaktu General hmingthang Lucius Mamias Achaicus chu Rome General a ni lawm ni? Chuvangin Rome hi zawng leilung awm chhungin a tlu leh ngai tawh lovang. Nile lui kama finna chu Rome in a ro chung tawh a, an Osiri pathian pawhin enge a tih theih? Greek mifingte pathian Zeus pawhin Rome chungah a chakna thla a zar ngam em ni? Khawiah nge an Diani pathiante pawh chu Babylon ropuina lah chu phumin a awm tawh a, Chuvangin, Judate Pathian Jehova pawhin kan chungah eng phu ba mah a la phak lo vang. Khawnge Kaisara hmingin uain kan leih bu leh thung teh ang, a ti a. Chhuat laiah chuan uain chu a leih bu leh ta zur zur a. Chutah a thianpa Julius chuan, Centurion, Babylon hausakna leh ropuina chhuhsak theitu an awm tawh a, Aikupta chakna tuk dawl thei an awm ang bawkin, Greek kaihza chhat theitu pawh an awm tho asin. Chuvangin ram nikin ni hi engtikah emaw chuan a lo la inher chhuak dawn a ni, a ti a. Mithras chuan, I pa pawh Rom sipai officer hmingthang tak a ni a, nang pawh officer i ni a, Rom ram ropuina leh chakna zawng zawng hmu chiangtu leh hre phak i ni a, chuti maia Rom tlu tur chuan i ring ngam ang maw? A nih leh, Rom chu dawvin hel hmang Juda ho hi i ngaisang nge puih i tum zawk? I chungchang thu chu Kaisara hnenah ka sawi dawn em ni? a ti ta khu khu mai a. Mahse, Julius chuan, Rom hi ka do lo va, Kaisara lah ka hmelmak bawk hek lo. Juda ho pawh ka ngaisangin ka pui dawn hek lo. Mahse, Mithras, hei erawh hi chu chatuan a dik kumkhua tur a ni zawk. Eng ram pawh a ropuina tichhittu chu anmahni leh anmahni vek a ni thin. Rome pawh hian nawmchenna leh nawmsip pawlna bak lungkham a nei tawh lo va, Circus Maximus ennawm chhuahna hmuna thih thlenga insual, thisen chhuak puat puat chauh chu an nun titlaitu a ni zo tawh. Rome mi huaisen zawng zawng te lah chu insualna hmunpuiah chuan an mang zovin hremhmun lamah an um liam duai duai reng bawk si a. Chaka a inngaih chhung hian a chhiatna nge tin a kher thuk tial tial tih ka hmu asin. Pawisawi lo Kristian te lah chu sakawlh ka chhungah an paih lut a, thihna tuipuiah an nam thla zung zung bawk a, hetiang ang rorelna nunrawng hi a tlo ngai lo. A ropuina zar zotu leh chhimtu ai chuan lungawi lo mihring hi a let sawmin an tam tawh zawk a. Chuvangin, Rom tluk chhiatna tur pawh hi amah atangin a lo luang chhuak dawn a ni, a ti a. Mithras chuan, A nih leh nang pawh chu Kristian i ni ve ta a ni maw? a ti a. Julius chuan, Kristian ka ni lo, a a sakhuana chu ka hua a, mahse a mihringte erawh chu thihna tling khawpin an sual lo, ka ti chauh zawk a ni, tiin a chhang a. Chutia Julius leh Mithras an inhnial lai tak chuan Judai ram bawrhsap Judate chunga inluling zet mai Jesia Floras chu a khawnbawl upate leh a nupui Amalthea Rom ram chhunga lamthiam hmingthang Greek lal fanu inlalian thiam zet mai leh Juda hnam hmusittute nen an lo lut a. Aikupta ram siam Memphis khua atanga an lak khawnvar mum pul mai eng no nghulh hnuaiah chuan Judai ram bawrhsap nupui Amalthea chu a lang hmel tha kher mai a, Mithras chuan a thianpa Julius hnenah chuan, Saw hmeichhia zet saw chu Venus pathian nu tluk zeta hmeltha zu nia le, pathian te pawhin an ngaihzawn hial dawn saw, fa pawh hring se Aphrodite tluk zeta hmeltha a hring ngei ang, a ti a. Julius chuan, Pathiante thik tham a hmeltha a nih ang bawk sawn, Tartarus khua leh tuifa pawh la hring a mawi a nih tak a nih tak saw maw le, a lo ti sap a. Antonia kulhpui chhunga Rom sipai officer thenkhat hnuam chena an rik bung bung lai chuan thenkhat erawh chu chu mizana anmahni hmun lam pan tumin an lo insingsa thung a. Thenkhat phei chu kalhlen kut tawp chiah ah Jerusalem chhuahsanin an awm hmun lam panin an lo chhuak fel tawh thung a ni. Chutia Jerusalema ruaipui kila an rik bung bung lai chuan Judai ram hmun hrang hranga Rom sipai hmun nghak an thiante Jerusalema an thang hlan a, vengtu tura an hnutchhiah te chuan buaina rapthlak tak an lo tawk ve thung a. An thiante Jerusalema an kal hlan leh an tlem lai denchhenin Zilot pawl te chuan an lo suam thung a. Tam tak an that a, an thah bang thenkhat te chu himna zawngin an tlan bo va. Mahse, Jerusalem a kal hlen kut veng tura kal an thiante chuan chutiang ang buaina chu an thianten an tawk tih hre lovin hlimhlawp bawlin an lo hman hlel thung a ni. Chung an thah bang put chhuak thei thenkhat te chu tuifinriat kam lam panin Rome-a chanchin thlen tumin lawng remchang zawngin an tlan a. Kalhlen kut tiak tuk chuan Juda mipui tam zawk chu mahni khaw lama haw turin an chhuak ta hlawm a. Thenkhat erawh chu Jerusalem kal mana naupang lawm leh chak khai dapin an la cham khawmuang a, thenkhat lah Pentecost kut hman nghal leh law law tumin cham ban zai an rel bawk a. Rom sipai duty zo chu kalhlen kut tiak tuk chuan Jerusalem-a awm sa tih loh chu an chhuak fai ta vek a. Jericho kawng lamah te, Damascus kawng lamah leh Bethlehem kawng lam leh Kaisari lamah te chuan an ṭhelh chhuak ta sung sung a. Chung sipai chhuak ho zingah chuan Suria ram pan an tam ber a, sakawr chung chuang mi ngawt pawh 75 an ni a, Ke a kal sipai phei chu 150 lai an ni. Kawng tluanin thlamuang tak leh hlim takin sipai ho chu an kal tlut tlut a. A hma zana nuam chena zan rei tak thlenga an lo inhnang fak hlawm avangin an kal chak peih vak hlawm lo va. Chuvang chuan thui pawh kal peih lovin kawng lakah an riak ta nghe nghe a. A hma zana men an lo kham tawh avang leh chhun lama an kal hah leh bawk si avangin kawng laka an riah zan phei chuan hma takah an mu a. An ral vengtu chauh chu a vei ngauh ngauh a, zan a rei thawkhat hle tawh a, thawm ri va leh chiap cha ri dang engmah thawm a awm lovin chu mi zan chu a reh ta thuap mai a, ram hla taka chim buk hram mai lo chu thawm dang a awm lo. Thla erawh chu a eng em em mai a, kalhlen kut thla vang lai ral lam erawh chu Amah chauhin khi kan chung vanah khian chu buaina lo inmun puak keh mek pawh chu ngaihsak lovin siamtu siam tan tir atanga a en dan pangngai tein a la eng pu ruai tho mai. Mahse Judai ram leh Rom lal thutthleng chu thisenin thisenin a chim mek si a, Rom sipai pawl khat Chutia kawng laka an riah zana thiante mut kham lo leh kal hah tui taka an muthilh vek hlan chuan sipai hotu pakhat Julius Cornelius erawh chu muhil thei lovin a mut hmunah a pangkham chu a lo let tawn a lo let tawn thung a. A muhil thei lo chuan a naupan lai atanga dawn kirin a pa rawm sipai hotu rinawm tak leh huaisen tak Italy pawl a mi, hun rei tak Judai rama lo awm tawh leh a ruka Kristian mi fel tak te nena Kaisari khua a an awm lai te chu a ngaihtuah neuh neuh a. Chutia a pa dungthula Rom sipai officer bawk a han ni leh thei te chu a ngaihtuah chuan vannei a inti hle a. A pa angin Kristian chu la ni ve chiah lo mah se, a ruk tak chuan Nazareth Isua chu a pa zarah a ring em em a, a nun chuan a tuipui tlat a. Naupang fel tawh tak a nih laiin a pa te nena Kaisari khua a an awm lai chuan a pa Cornelius a chu a tawngtai a. A pa a tawngtai lai chuan a hmaah mi eng tak pakhat lo kalin, Cornelius, I tawngtaina kha hriatin a awm a, Joppa khuaah mi tir la, tuifinriat kama savun siamtu Simona ina thleng Simon Petera chu i hnenah ko rawh, tia a pan a lo hmuh thu leh Petera a koh tir lai tak te chu a chhui kir a. Chutia Petera a ko atanga an chhungkaw chunga thlarau thianghlim a lo thlen atanga an hlimzia thin te chu hmaih hauh lovin a rilru chuan a chhui chhuak vek a. Mahse Kristian te chu Rom chuan an ti duh dahin ram tinah an hmuhna apiangah an hmaisa hlum thak thak bawk si a. Chung tih duh dahna thawm leh anmahni ngei pawh chu ti duh dahtu sipai an nih ang lawih bawk si te chuan a rilru chu a ti na em em a. Chutia a muhil thei lo chuan a ipte atang chuan a nau Horatius Cornelius, Bithunia rama Rom sipai commander fel tak lehkhathawn a hmuh te chu la chhuakin a han chhiar nawn leh a, chu lehkha ah chuan Ka u duh tak Julius Cornelius, Judate kalhlen kut lo awm tura duty commander pakhat ni tura i kal tur thu mi rawn hrilhna ka lo hmu a, Judate hi keini Rome tan chuan hnam chim awm tak leh min ti buaitu ber ni mah se, Juda chhungkua atanga Nazareth Isua a lo pian ve miau si avangin Juda chu ngaisang lo hle mah ila, Kristian erawh chu lo hmangaih hram hram ang che. Kan naupan laia ka pa thil lo tawh tawh dan leh anmahni avanga kan biak lai Pathian, Mars Pathian te, Jupiter leh Juno an tih te, Apollo leh Eros thlenga a hming kan chhal thin tlansan a, he Nazareth Isua lama rilru dah ta zawk kan nih kha kan unau hi chuan i hai lo hram ang. Ka u, ka u duh tak. Sipai kan nih avanga chatuan hmawr ko a ding reng kan nih avangin kan thih hun pawha Charon Pathian thihna lui a hruai kaitu hruai kai ngai tawh lova, Chatuan himna zing thla a van te van a lawi lut mai tur kan nih ka i hre reng ang aw. Ka pa chu Abrahama chawlhna ah a chawl tawh a. Chuti ang bawkin keini pawh hi kan thih ruala rimawi rikna rama nun chhuah nun thuah hnih nena Rom sipai ralthuam kan dah ve theih nan Rom rilru pu nghet mi tak ni mah ila Rom rilru pu chung pawhin sipai ngilnei leh zaidam i ni thei si a. Kawng dangah chuan ka u i nihna angin engkimah min kaihruaitu i ni thin a, mahse ka nu leh pa rinna kawng zawh kha i la hmu chiang lo tih ka hriatin pawi hi ka ti em em mai a. Chu sakhuaah chuan ral chu dovin awm mah se, nunrawnna leh ral lak suma duhamna a awm ve lo va, thisen chhuahtu dinhmunah dingin Rom Lalram chhantu ni mah ila, Rom angin nawmsip bawl thin sipai nih ve a thiang tawh si lo. Tin, Ram lak hmeichhia te chungah an chim awm ngai bawk hek lo. Sipai chu thisen chhuah tur leh ralthuam chelek tur ringawt a sipai ni lovin, dikna kengkawh a mi dikte thlamuantu ni tura buatsaih kan ni si a. Kan Rom Lalram hi a zau em em a, a chhungah mi chi tin reng kan che Mi chi tinreng kan cheng a, sakhaw rih dan inang lo pui pui kan awp khawm a, chung biak dan hrang hrang leh hnam chi hrang hrang te chu keini rawm mite ang bawka nun thlahlel a dam chhung huna hlimna duh ve ngawih ngawih theuh an ni tho si a. Chuvangin, an chungah zah ngaihtum hram hram la, Rom Pathiante Pathian hnenah nunna inthawi a lo hlan ve tawh ang che. Awle, kei chu ka dam zel a, Bithunia ramah buaina engmah a awm loh avangin ka Pathian hnenah lawmthu ka sawi a ni. I thlarau leh i taksa chu mihringte nun piah rama thuneihna neitu chuan veng zel rawh se. I nau, Horatius Cornelius, Tiberius Ben, Nisan, ni hnih. Chu a nau lehkha a han chhiar zo chu Julius Cornelius chuan muthilh mai a han tum a, mahse a rilruah mawlhtu eng emaw awm tlat hian a hria a. A naupan laia a nu leh pa an tawngtai lai hmel te chu a mitthla ah a lo lang uar uar a. A pa khan a mang an hlekin emaw, thil danglam eng emaw a chhe lama tha lam a tawh pawhin tu hnenah emaw a tawngtai thin tih hre thar lehin Julius pawh chu heti hian chu mizan chuan a tawngtai ve ta ngawt a. Aw, Pathian te Pathian, Pathian zawng zawng chunga hotu, Jupiter leh Jove Pathian te, Mars leh Minerva te, Venus leh Janus Pathian te ai chuan nang hian thu i neih zawk hria in ka nu leh ka pa khan an lo be tawh thin che a. Tin, ka nau hmangaih tak, Horatius Cornelius pawhin nangmah be tur che hian min duhsak em em bawk a. Chuvangin, khing ka rawm Pathian hmasa te khi thlauhthlain he ka nunna hi i hmaah ka rawn nghat e. Ka pa min hrilh ka hriat angin Nazareth Isua an tih chu nunna hlun siamtu a nih chuan kei pawh hi chu nunna chu min siamsak ve ang che. Sakawr leh a chungchuang chawpa tuipuia paihthla vek theitu chu Mars Pathian ai chuan a chak zawk si a, ka nunna ah hian siam belh ngai a la awm a nih chuan ka nau nunna ang chu min siam belh ve ngei ang che tiin chuti a tawngtai zawh chiah chuan amah rawn en khalh thei khawp a eng hian a nunna chu rawn kap zawk hian a hria a, chutah na tuar ṭe rawng rawng thawm chuan a rawn khah chilh ta nghal a. Julius Cornelius chu a tho thuai a, a ngun hnam vilik chungin a tlan chhuak ta vat a, Juda tlangval rual za tam Hun rei tak atanga indo zira lo intuai hriam tawh Juda hnam rilru pu a, Rom huatna a khat. Juda hnam dinchhuahna tur a nih tawh phawt a, mahni nunna pawh ui hauh lo hlir. Jehova hnam thlana inngai a, Juda hnam dinchhuah lehna tura engmah ṭih nei lo rual chuan Rom sipai kal lai kawng lak kem chu an rawn ṭhawng ta thut mai hi a lo ni a. Ani Julius-a lah chu sipai Fer fawr tak mai, a nun pawh sipai nun a khat. Ngun hnam vai thiam hmingthang, a nau thuchah atanga Jehova Pathian te Pathian, eng te eng hmutu chuan a rilru zawl dawhna zawng zawng chu paihin a rawm rilru nen indona chu a hmachhawn leh ta. Kalhlen kut riak thla eng mawi tak hnuaiah chuan ngun hnam leh chem zum vilik kawpin an inpawm chilhna thisen thang huam huam leh pik puat puat karah chuan a zuang lut ve ta nghal a. He Rom sipai officer hi Barbarian hel beih tum pawhin hnehtu a lo ni tawh a, Spain-ah hmingthang khawpa a lo chet that tawh bawk avangin Kaisara hriat tham sipai hotu a ni hial a. A fel avang leh a huaisen vangin ram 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 zawng zawng awp beh leh harsa ber hmunah Kaisara chuan a rawn dah ta a ni. Kil tin maiah chuan ralthuam cheleka insual thawm chu a ri kian a ri chawr chawr mai a. An thiante pui tura Juda tlangval tam zawk lo tlan zel te lah chuan Makkabia hun lai atang tawh a an indona au hla chu rawn au chhuahpui lehin tlang lamah Tlang lamah ti chungin an khan daih an rawn vilik bawk a, chu thla eng nuam tak hnuaiah chuan an ngun hnang vei te zawr zawr leh na tuar ṭe rawng rawng leh rum uan uan ri mai lo chu thawm dang a awm lo. Tlangval vanglai thi tur chal chang meng pual awr awr tawh leh thisen chhuak puat puat chauh lo chu hmuh tur dang a awm hek lo. Chung Rom sipai leh Juda tlangval inthih chilh ruang za tam let rem rum karah chauh chuan Rom sipai hotu, pianthiam leh chak zet mai Julius Cornelius-a chu hnam vilik chunga a khing lehlama chem te keng chungin a leu zek zek mai a. Tin, Juda tlangval zingah pawh chuan hnam sipai la naupang tak, tlangval hmeltha fahran mai leh Ngun hnam chelek dan zei zet mai bawk chu a hma zawn apiang a tlang zak zak zelin kil tin mai chu a lo khak tawn zeih zeih mai bawk a. Tunah chuan Rom sipai tam zawk chu an tlu zo ta. Juda tlangval ho pawh an phal tam ta hle mai. Mahse Rom sipai mi ral hrat leh ralthuam nei tha si, indona chu kum tam hna ber a lo nei tawh chu an tlawm mai mai aw zawng lo. Juda tlangval te lah chu Jehova Pathian leh a ram pek Kanaan ram chhan tura ding an ni a, Zan thla engah chuan an insat a, an invit a, feiin an indawt pik puat puat mai a ni. Rom sipai tam zawk an tluk zawh hnuah chuan he Juda tlangval chhuan vawr leh Rom sipai officer chhuan tawlawl chu an inmal thlur ta. Julius Cornelius-a chu Juda tlangval lam pana lo zuang chhuakin Kha, lo inveng rawh, ti chungin a rawn nawr ta nghal a. Chu Juda tlangval pawh chu a lo inveng na meuh mai. Mithi ruang tuku kalh nel nul karah chuan an ngun hnam vilik chu rapthlak khawp hian a tle zawr zawr mai a. Julius chuan Juda chu a han vit thawi thuak a, mahse Juda chu a inher zauh a. Juda chuan mithi a pal a tlu ṭhelh. Chutih lai tak chu bawh zuiin Julius chuan a um zui. Mahse Juda chu lo inveng hman Chutah Judah chuan chiu tumin a ṭanhmun a siam rem ve ta thung. Julius a lo inveng, mahse a tlu hlauh. Chutih lai tak chu remchangah hmangin Judah chuan Rom sipai officer chhuan vawrnak thawlah chuan a ngun hnamin a vit ta thawih mai a. Julius chu a hming bial pawp pawp a, a rawn dak chhuak leh hram chuan, Judah, nang nge nge in maw min khawih ta? a rawn ti a. Judah chuan a ngun hnam phawi pahin, Rome chu an che dawng ni suh sela chuan heti hi a ni lo tur, a ti a. Rome sipai tlu hnuhnung ber chu chu Judah tlangval lakah chuan a tlu ta. An buk an buk ruak chu an fangin a chhunga an bungraw tha tha leh an ralthuam zawng zawng chu an la vek a. Chu Judah tlangval. Rom sipai huaisen Julius Cornelius thattu, Arimathai khua a Josefa fapa Joan-i nunhrapa chu Rom sipai officer puan inah chuan a lut a. A mutna sira a Rom sipai uniform inbang chu a han lak thlak zawng chuan lehkha pakhat tla zauh hi a hmu a. Chu lehkha chu sathau khawn var engah chuan a han bih thuak thuak a. A nau lehkha rawn thawn a nih chauh a hria a, hmun danga insaseng leh thuai a tul tak avangin a chhuahsan ta nghal a, mahse chu lehkha thawn chu a ak ta zel a.